Thirtute chibai ule nimin khan Facebook group lian tak pakhatah he thil hi ka hmu a, view pawh a tam khawp mai a, filling station pakhata thil thleng a ni a. He thil leh he video a thil thleng zawng zawng hi identity emaw a hmun hriat theihna tur ang chi kha kan thup dawn a, hria te chuan in lo hria a ni mai tur a ngai ila eng pawh ni se hetiang thilah chuan mi va ti mualpho hrim hrim emaw va tih hmingchhiat hrim hrim ai mah chuan inzir nan kan mamawh em em mai sawi tur remchang tak a lo awm thin avangin heng hi tangkaiah kan hmang mai thin a ni tih kha min lo hriat sak dawn nia. Amaherawh chu mi state ah te mi ramah te hetiang thil customer te leh dawr neitute chungchang buaina ang chi hi chu an indim lo sak sak thin khawp mai a, heng hi ka en nasa thin a, engpawh ni se Mizo kan nia kan la tlem a kan la inhre them thum a, indim a la ngai te pawh a ni ange engpawh ni sela. A thu post a nih dan hi kan chhiar ange. Group pakhatah ka post an approve duh si lova, he lamah hian post mai ang. Vawiin zar kawta ka kal, kan location lamah petrol an nei rih loh avangin petrol pump pakhatah petrol ka thun a, darli leh minute sawm tlai lam. Petrol pump a tam tawh avangin helai pump hi petrol thunin kum sawm vel ka kal tawh lo. Pump kan intlar lai chuan kan lehlam len chu an ri deuh hak a, petrol thuntupa leh scooty neitupa chuan lo inhnial niin. Petrol thun tu ka thun dawn lo biak lian e pawmah va thun rawh scooty ka thun lo ang tah hian ka thun dawn. PT hei hi petrol thun tu tihna kha a ni helai ah hian thu pakhat mai nei lo ka thun lo ang scooty ka scooty thun hun ania min delay reng a nih kha thun rawh u ka kal lo ang petrol thun tu pakhat zawk hre rawh u ring deuh takin nghak peih lo chuan hetah hian thun a ngai lo. Biaka petrol pump ah inthun thei aw, customer te chu kan ngawi thap a. Tichuan tha tak chuan an inthun sak leh mai a, thil dang an lo inhnial leh nge chu ka hre lo, scooty tlan phei chu lo ding teh tiin an va au leh a, scooty phurh hmeichhia khi khian a lo ha lo hau in za pawhin zakna nge in aia upa a nia he nge in rawn tih buai ziah tiin a lo hmachhawn a, keipawh ka va phei. Thianpa enge in thu leh hla tiin scooty khaltu chu ka va zawt a, min thun sak lawk duh lo a, hmanhmawh ve ula ka tih kha an thin a rim a, a lo ti a, scooty chu a tlan chhuak leh mai a, chu pa bawk chuan ding teh ding teh a va ti leh a, petrol thuntu pakhat pawh chu a phei tel ve a, hmeichhia bawk chuan a lo hmachhawn leh a, video kan hmuh ang khian. Petrol thuntu staff te kha naupang te an la nia, khatianga public ah leh nghal buaina an cho lutuk mai kha mak ka ti hle mai. Scooty neitupa kha lo pawr let vaih se chuan an pahnih khan an sual rawn nghal dawn tih a chiang reng mai. Kha vang khan ngawi a chuh niin ka hria, mahse rilru chuan a ve khawp ang, aia naupangin insualpui cho hmel zeta an melh rum vel kha chu. Kut inthlak vaih se chuan petrol thun tumtute khan scooty neitu lamah khan an tang thup. An tan thup ka ring. Khati zat puitling intlar kan awm a, inti intipa zeta an va pan vel te kha a zahpui awm khawp mai. An pute khan zilh hau se tha khawp ang, mipui rawngbawltu an nihna an inhre hlawl lo. An thu leh hla kha han insual bur burna tham a nih pawn ka hre lo. Hawpa chuan ka ngaihtuah neuh neuh a, kan ram pawh hi vai ram nen kan va inang tawh em? Ai upa zana chang te hi kan han hre tawh lo tak em? Vawiin angah pawh khan Tumah lo theltu leh lo tawng chhuak duh kha pakhat mah an awm lo, keimah tiam khan kan ngawi thap mai. He post hi helai pump tih mualpho tumna a ni lo tih kha min lo hriat sak dawn nia. Petrol pump chu mipui tam tak ze chi hrang hrang kalkhawmna hmun a nih angin a thawka te pawh dawhtheihna kan ngah a ngai dawn hle mai. A hmasa kan sawi duh chu min lo delete sak teh chuti khati tih vel ang kha chu min rawn request buai lo ula a lawm viau in ka ring. He thil hi kan ram ina kan mamawh lutuk kan tlak chham lutuk a ni. Tunah khan a ziak tupa ngei pawh khan he video la tu ngei pawh hian a sawi chhuak a. Kan en thup mai a, kan ngawi thup mai a tia thi a dik leh dik lo zawk an hre vek a. He thil thlengah hian inbak kaihna thleng thei ni, upa naupang thil inbak kaihna thleng thei ni. Chu zawng zawng aia ka dem ber te chu helai chheh vela lo hmutute, a dik zawk hre reng chunga ngawih bopuitute hi ni. Hei hi ni kan moral reform angai kan tih fo thinna chu. Dikna a fam, dikna chu khawlaia tlu tia. An lo sawi thin tih finfiahna chiang tak a ni hei hi. Tawngkam chuan kan sawi mai, dikna chungchang pawh kan sawi mai, tawngkamin kan ti a, kan sawi a, kan sawi kan sawi a, amaherawhchu chu a takah, a nihna takah a hman hun turah kan hmuh lai ngei pawn tumah tan ngam kan awm lo. Chu chu eng nge ka nun, i nun, I nunah ka buai a ngai lo, mi nunah ka buai a ngai lo, ka nunah lo buai suh, kha rilruin a min influence vek kha a ni. Video in ka la ngai lem lo a, tawn ka ngah ve tawh a ni heng hi. Ka sawi fo thin, keimah ngei pawhin mi pathum sual rawn ka tawk a, ka thiam lohna pakhat mawm lo zurui pathumin ka kawng kal lai ka sawi ziah tawh hei hi. Min sual rawn a, chutah pawh chuan eh eng thil nge thleng tih chuan a chheh vel a mite chuan an veng mite an nih vangin keimah zawk min hau daih mai a ni. Chutiang chuan hmun hrang hrangah hian thil a thleng hnem lutuk tawh hetiang ang thil hi. Mi tam tak phei chuan insual emaw intibuai, intihlum theihna hial tur ang khawp pawh thleng sela, a khap theitu, a thelh mit theitu kan ni reng chung pawhin eh mipui tam zawkin a tih reh theih mai ang tur pawh hi en liama kalsan kan thlang a ni. Kha buaina va inrawlh ve a, mihring mite nunna va chhanhim ai chuan ah Kan buai zui ve palh ange, police lamah te case ah te kal kal a ngai palh ange tia buaina pumpelh duah kalsan mai hi tunlai kan rilru ni ve ta. Vai ho vai ho rilru kan lo tih thin hi tunah hian kan pu zo ta vek a mawni aw a tih thei a ni. Mi pahnihin hnathawk pahnih ten dik lo takin dik lo tih hriat takin mipui tam tak hmaah mi pakhat scooter khalh an ti buai a, buaina an siam a. An ti buai a, kutthlak duh hmel pu khawpin an an khum a, an thinrim khum a. Chhantu pakhat mah a nei lo, a mi phurh hmeichhia chiahin chhantu nei a ni. Tun hnaiah chuan mipa te hian buaina hi kalsan kan duh zawk zel thin a ni. A tlem zawk kan nih phei chuan a chhan chu mipa leh mipa inhnial Mizo hi kan aggressive khawp mai a, kan kawlh ti mai ila kut inthlak kan awlsam khawp mai a. Inhnial chuan ka tawng tam peih lo kei chu kut ka thlak zel tih hi tih hi intih pa nan kan hmang a. Kan inhnial hlei thei lo a ni, thil hi kan sawi hlei thei lo a ni, kut kan inthlak mai zel a ni. A mang an thlak khawp mai. Chuvang chuan mi tam tak chuan buaina tawh ai, insual ai chuan mahni dikna fight chhuah ai chuan tlan bosan mai, kalsan mai kan duh thin. Hemi ina hrin chhuah eng nge chiang takin ka sawi ngam, tual thihna a tam khawp mai, tun hnaiah pawh ruang chhar tual thih tam zia news a kan hriat loh, kan ngaihven peih loh thlenga tual thahna tam zia hi. Eng emaw rawn ri deuh hluai bak kan ngaihtuah peih tawh lo a ni. Tual thahna hmun hrang hrangah thleng a, ruang chhar hmun hrang hrangah thleng a, heng hi kan kan kawlh lutuk mai leh kut inthlak kan awlsam lutuk ina a hrin chhuah ruih theih thil chu ni pakhat mah se hei hemi ina hrin chhuah hi a tam khawp mai. Kan ngaihtuah chiang mah teh ang u, hetia kan ngaihtuah mai chuan a ni deuh pulh mai a kan ti fel thei ang a, heng te chu tih mai tur alawm kan ti mai thei mahse a taka lo thlen chiah hian han buaipui peih Han ti peih hetiang buaina chhuak reng reng hi an vang pharh tawh mai a ni. Kan melh zuk zuk a, kan melh zuk zuk a, mi buaina ka inrawlh peih lo kan ti kan tlansan mai zel a ni. He video viral ina a hrin chhuah chiang em em mai chu dikna kan tan ngam loh zia a rawn lang chiang ta viau mai a. Hmun leh hmuna kan thil hmuh a dik lo zawk chiang taka kan hriat a dik zawkina a tawrhna pawh hmun leh hmuna pawh kan chinfel ngam loh chu Engtikge thil dangin kan chin fel thei ang? Thil dangah phei chuan kan ngam dawn loh zia chu dikna kan tun din ngam loh zia mai chu kan ramah hian a lang chiang viauin ka hria a ni. Hetiang kawngah hian kei ah ka in hnam hnawih peih khawp mai a ti mai tiang ka hmuh hian ka tlansan hlei thei miah lo a, ah ka ka tih te pawh hmu tawh min hmu tawh in awm hial mai thei a. Amaherawh chu kei chu mi dik na na na, thil dik na na na, thu dik na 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 hi chu ka theih tawpin ka dam chhung hi chuan ka tan ngam ang tih hi ka sawi ngam a. He rilru hi kan sawi mai ni lo, kan tawngkam mai ni lo, ah hetia kan ti ti na maia kan comment na kan tawngkam a kan sawi mai ni lo hian a taka kan lantir theuh a ngai tawh. Chuti ni lo chuan kan hmuhsit em em thin, tlawm ngai lo kan ti em em mai vai ho bi buaina en hrek hrek a kan liamsan kan tih ai hian tunah hian kan nasa tawh zawk a ni. Vairamah buaina kan tawk fo kan kal pawn accident kan tawh chungchangah te pawh vaipa kawng sira rawn kal zawk khan damlo buaipui hmasa rawh u khatiang inhnial buai hun lo damlo hi damdawiin a kalpui ula chumi hnuaiin sawi fel dawn a nia tiin mi rawn hau zawk a ni chutiang chu tam tak an awm a ni kan hmuhsit em em teh ah hian chuvang chuan vai pawh tluk lo nih hi i tum lo teng u. Engpawh ni se kha lam chu duh tawk ta ila petrol pump chungchang chhe te sawi tel ta ila khami petrol pump ah khan an inhnial buaina chhan ber ni lang chu an intlar a tikhan an in line phei zel a ah kha petrol kha scooty khalh scooter khalh. Chance a thlen khan eng eng emaw ti kualin a delay a nih hmel a, ah eng nge a tih chu an sawi chiang lem lo a, amaherawh chu hmanhmawh ro tih ngai khawpin an lo awm a nih hmel a, ah kha pa khan a dawh thei lo viau nge pawh hriat lo a, amaherawh chu eh petrol pump ah hian petrol thun tute hian pawisa chawiin dawr a ni, customer care a kan. Chhiat zia a lang chiang viau bawk a, a bik takin petrol pump ho ngat phei hi chu hei hi sawi chhuahna remchangah a hmang teh ang. An mamawh ngawih ngawih kan mamawh ngawih ngawih a free a kan va dil hi kan ang zawk mah thin a, thil kan va lei tur hi kan ang lo thin khawp mai. Kan va chi deuh dek zawk a dil hian kan va dil dek dek zawk hi a ang viau mai a, hmanzana ka thil tawn pakhat kan sawi ang a kan unaupa Scooty hi kan lei thar a, a hlui kan lei thar a maw hla deuh maiah hian a nia. Zan dar sarih vel bawr a ni tawh dar sarih dar riat a ri tawh mai thei. Chumi inkar vel bawrah chuan a ni a sawtah Aizawl chhim lampang kawt chhuah lamah sawn petrol pump pakhatah hian kan lut a. Petrol nei tawh lo viau lo ila chuan han chhuahsan vang vang mai pawh kha chakawm zawk a ni. A mood fuh lo lai kan va nang fuh nge maw ni dawn ni. Inthlahrun awm rum rum khawp khan a lo awm a, a a nuam lo duh khawp mai a. Khatiang ang chi kha Mizoramah hian kan petrol pump ho ah hian ti tiang a min lo dawr a va lo awm em tiang chi hmel pu an sawi lo nih pawn hmel ah te aw dawr dangah kan kal a e ka lawm e customer care ah hian hma kan sawn chho ve bek bek tawh a ah Mi kan dawr pawn mi mi dawrah thil kan vawl e kan lei pawn e kan lawm e kan lawm lutuk aw tia nui sangin min lo chuan a eng emaw eng emaw maw an lo ti sang tawh mai a amaherawh chu petrol pump ho bik ai chuan hei hi inzir a lan ngai nasa viauin ka hria a thlawnin kan va dil a ih an pawisa kan va dil emaw tih tur ang vel hian a customer care ah hian petrol pump bikah hian kan la chhia a ah kan mamawh ngawih ngawih. Tih an hriat vang nge kan thun loh an an tel lo pawn kan awm thei loh kan awm thei an thun loh pawn kan awm thei lawm tih rilru pu hian a rawn thun leh ngei ngei ngai lawm tih rilru pu hian ah kan thawk nge ni dawn a ni tih hi rilru a lo lang a hei hi sawi chhuahna remchangah a tha viau in ka hria tin aia upa zah chungchangah tuna mi ah khian ah a tawng hetan video tawngkam pakhat ah aia upa leh aia upa lo lam pawh a ni lo kan thawhna a nia. An thawhna hmun a nia tiin a sawi a, a he thil hi a ai upa leh ni e, ai upa leh ai upa lo lam ai mah chuan customer care lampang ang zawngin a kalpui thei a, customer care ah chuan a fail chiang hle, mi lo hrethiam lawk teh aw an tih mai thei tur ang kha nih laiin inhnial a na taka inchhan let zawk kha an thlang ta zawk a nih hmel a, ai upa leh ai upa lo inzah chungchangah hi chuan ah kum tuna kum 20 Chung lam ti teh ang. Ah hei hi a zia lo chho viau zawkin ka hria. Tun hnaia thang thar te te ah tleirawl te rawn chhuak chho leh ho hi chu tuna kum 20 hnuai lam ho hi a rawn zia leh viau tawhin ka hria. Tun atanga tuna 20 plus ho ah hian a nasa zawk maiin ka hria ai upa zah loh chungchang hi chu. Buaina chungchangah te pawh ai upa pawna an khap hleih theih loh an khap beh hleih theih loh hi kan tam ta viau mai. Eng pawh ni se he video rawn viral hian kan nihna ah Mizoram ina kan tlak cham tak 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 te leh kan zia a danglam nasat zia rawn lan tir chiang viau a, kan sawi tak ang khan a hmasa berah chuan ah mi a dik tih kan hriat pawh kan chhan ngam ta lo a, khawlaiah kan tanpui ngam tawh lo a, en liam a buaina lo va inrawlh a lo va tih ve vel ai chuan en liam a kalsan mai kan thlang zawk a, hei hi kan zavai chu ni lo nia amaherawh chu mi nawlpui rilru ah Chu chu a ni zawk a ni. Tin, customer care ah kan hniam hle a, a bik takin eh petrol pump te hei chu sawi tam vak ngaiin ka hre lo. Customer care bikah na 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 hi chuan ah midang aiin an la hniam ve leh chhawng a tih theih a. Tin, ai upa zah chungchang te kan sawi kai a, ai upa zah leh zah lo chungchangah chuan tan thar chu kan ngai viau a, kan za vai mai a hmasawnna tur kan nei a. Tun hma ai upa te Ah kan pi leh pu te nan lo zah dan thin te kan chhawm nun deuh deuh a tha a, hei hi thil pawimawh lutuk a ni nakin a keini pawh kan la upa ve zel dawn, ah kan upat ve hunah kan nau ten min zah loh chuan a hreawm titu tur kha keimah a ni bawk kan ni dawn tin pakhat leh chuan kan aggressive lutuk, ah kan kut inthlak mai kan awlsam lutuk, thil tawngka han sawi fel mai tur han sawi a han inhnial deuh bawp bawp a, a reh leh mai thei tur ang chi hi kut inthlak mai kan awlsam em em hei vang hian. A buaithlak zo thin. Engpawh ni se hetiang thil atang hian inzir zel tur, inzilh nana hman zel tur, inzilh nana hman remchang tur tak thil a ni a, kan fate kan A tute leh kan zirtir thei ang angah chuan hetiang tuna kan tlak cham thil tam tak tun atanga rawn lang chiang em em mai te pawh hi kan inzirtir thar deuh deuh pawimawh khawp mai.